kei aya hmangaihttu che an om lo Ziaktu Hriata Varte Monday zing ania nidang ang pokin boruak chu anuama karum tukver atrang chuan mun rang veng rang alang thei chin chu kathlir kual vela kan kom thlang thingkunga te chuan savachi rang te chuan tual an lo chai ve a an shamri te chu amoi ema lim takmaya thei top chua siam tu fak an ni perin kasia thil tam tak min ngai tu tira heng thil siam moi tak tele ro pui tak te hian siam tu pathian ro pui zia puang chuakin an va choi moi thiam bik tak em keini athil siam zinga ro pui ber mihring te hian pathian ro pui zia hi kan puang chuak thiam lovin kan va choi moi lo thin tak em chuti chungpo mihring te minda poimo le si zia te heng leilung moi na te hi mihring te ti him tura siam an ni om si ti tein ka ngai tua chutia ka ngai tu alai chuan tleirol pahni hlim taka nui ar thom chu ka hria chung tleirol lam chu ka zuk ena kumsom pasari borvel anni ang chung tleirol te chuan ka hun kalto lama min hruaya ka hun kalto min ngai tu tira anni ang rual kani kha chuan hring nun hi amoya nun hi anuama enghelle engma lungkham nei lovin thlamuang takin hun kan mangrala ka mahuna enge thlengdon ti reng ka ngai tu ngai lova ka ngai tu phahek lo ani kha mishing te hian kan mahun hi kan van lo shelo thin tak em eng a oma chumi hnuwa thim a om le a thim hnuwa po eng a om le thin si a leirol ve wai to kani a kumsom pariat ka chuang kaya puitlinga chiar thei kaloni tareng mai unau zinga anau pang ber ni ma ila puitling taka om katum thina ko hrana ka thei ang tokin kein hmang ve a chalaya ni nate kalo nei ve bokawangin naupang chia taka om katum ngai lo kanule pate po hian min ringin min chuang ve hle thina kan chung kwa hi hausa em nilo ma ila kan hlim ve em thina kanule pa hi pathian tri tak an ni a ke po hian ka ngai sang em ani tun thleng hian ka ngai tu thina kanule pate min mangai na hi kan tan an lova in petak em mak ka ti thin kanule pate kha zantin kan mutot nuwa kan ruma cheu ron lutin kan khumbula kan tan an thingthia an ron trong trai thin ani kha khatiang ang ema min mangai tu kanule pate ril ru kha engtin nge kaloti na thei keima awanga kanule pate bianga mitui luang kha ka ngai tu le thian ka zaka kain chir em thin ole kumsom pariat ling to ma ila ngai zong lam hi ka ngai tu ngai lova puitling taka om tumba ila tiang lama hi chuan naupang chia ang chau kani thiante trong kama changin min lo star ve tu te chu an om ve noka ma se ka beng khon ngai lo thiante po hian ngai sak ve tura min ti pon a ho lutuk ala hun lo a huna chuan ka nei ve emang ka ti sak mai thin ka ngai tu lo awang chuan ka thiante po chuan tiang lam pang hi chu min soi pui pe talova ma se ngai tu lo eng ang ma ila hring nun hian aron her chuo pui tho zong ani hi hun le ni her danglam hian mishing nuna eng tenge aron her chuo puya aron thlen thin kan hre silwa tu khat chu ka jing tho hi emaw hian min mol ni in ka ria a thei hil nei thlatin kein sia achang le kanuna hian emaw lo thlengdona hriatna kaneya engkim mai hi athara vek ni in ka ria kate khin ber chu naupang thil thar nei tur ngaklel taka lo ngak ang mai hi ni in kein sia a chutia ka khumte ka thlep fel zo chu ka khum lubula calendar in tar chu ka ena thil riat chua ka nei engtin nge ka thei hil thei voin october ni somni pani hi ka thian nu nui birthday anita manmo tak chuan ka phone chu kala a ka va uis ngala a thian nu berin ka va uis lai chu alo vui ve khop maya keila chuan ka tho vele ani hi karon uis ngal che ka ti ve a zan lama lom an tum thule voina bazar pui tura min du thu chu min lo hrila keipo chuan class bana kan bazar ngal don nia ka ti ve maya kanin biak zo chuan ka room chu ka ti fai chhun zoma ama khop mai
ka thil ti engkim chu ka phur veka chutia thian te birthday ani awanga chuti taka lo phur ve ringot chu kanui te po azalet lingjok zama a chhun lama chuan chokma a class kan neya class zot chuan ka thian nu nen bazar tur chuan bazar lampanin basa kan chuang pheya heni October ni somni pani hi ka thian nu tana hun poimo le ni poimo ani ang thovin katan poa ni poimo ka hring nuna ka theihil tolo tur le kanun herdang lama a omna ni tur ani angti ka hresilo tlai aloni a chote kan ei kham nu chuan chet puyan ngai dona wangin kanule pate po chuan kalma turin minti a ka thian nu te in lampan chuan ka kalta a ka thian nu te in ka thleng chu thian then khat nai vai deuh te chau chu an lo la oma ti chuan ele in pui turin kanin buat sei ta a chaukalama chuan kan oma ka thian nu ero chuan midang local te welcome turin sitting room lama min om sana akal turte an kim thokhata an hriat nu chuan hun serte mangin birthday lomna program chu kan mang thanta a ka thian nu hian veng hranga thian alonga hle maya mel hriat lo an om nok mai ka thian nu chuan min in mel hriat tir ve zela birthday cake te azai zo nu chuan ele in turte kan sem thanta a cheya juice ka sem kwal tur chu sitting room a ron lut ron kal tharnen chuan kanin su ta chora ka thil ken chu atladar chiang hle a ka sutla chu a hu ne in ke ngei po chu ka hu na sa hle a ka zak lutuk chu ka hoi chuak ngam lova ka thil thauke dar noi chu ka char mola ka thian nu chu aron kalvata room lama min hruai pheipa chuan anau ten hena chuan lotify tur chuan atia rooma chuan kan luta a ka kor hu chu ti ro ka hantuma alo hu na sat dewa wangin ka thian nu chuan a kor chu hamai turin minti a ka hak sakta a chutia kan omlai chuan kami sutpa chu aron luta ka thian nu chuan alo ko lut ve chuni in a mel po ka en thangam lova a jacket hu chu a phela a thom nodang chu a hu lo ni in ka ria chutia ka kun reng chu kabula chuan aron kal hnaya I thamo I va hu na sa om ve aron ti a za to na kalain ka phu sokin ka ria trong ba deu nok chung chuan ka tha e nang zo ki thamo I thom no ka ti hu sak vek mai chea ka ti pal tak takani ka ti ve the rama a ho lu tu po che sual pal thei ve kalom kan ni atia karin ai tak chuan a hoi homin a fel chutia room shana lo om dai chu thalo ria vin ka sia chian te chet pui an ngai sia ti in room chu ka chua sana ka chuar wal chuan ani po chu alo chuak ve ngala dar kwale achan ve vela chuan kan birthday lom na po chu kan zova kan zo nu chuan sengfel ngai te sengfelin ti fai ngai te kan ti faya kan zo felta ti a chuan sitting room lama chuan ka pheya kami sutpa kha alo la oma hoi tum to emni aron ti a ke chuan ka tum to thu chuan ka chang maya kalo thang che aron ti a ke chuan angai lovang 3mm kalangai lova ka ti a ka thian nu chuan pon thleng min ron thla a ka kal tur chu kami sutpa chuan mani chawa ho a thangai love ke ma min hlaute ani lo chuan karon thlang che ti pa chuan min zui ngala ti vak ngai na ka hriat lo wang chuan kadang du tabik lova a trong du in fiam thu adu ema thil ho tak soin min tinui pe ema abula om chu a hadam thlakin anuam hle in ka ria reilo te nuwa chuan kanin po chu kan thleng ta a trong kam moya ti in leng lu tur chuan ka som ve a ma se mi a zok ani lo poka in mang tha in min let san le ta a hemi zana tang hian gpn chuan kanin kom tana kanambar hi ka thian nun alo pe a min lo bia in min lo text reng thina ke po chuan fel ka ti wang le kom nuam ka ti awang chuan kalo chang le tin kalo be ve thina arei tak nu chuan kanin ngai na in kanin kom ngei ta ema kanina te po alo leng thina khoi ilo akal donin kalpui turin min som thina ka man chuan ka kalpui thina abula om chu nuam ka ti in ka thlal em zoka bazara achua to lek chuan thil min lo hon sak thina rui the thil atilo ti donila kuwale secret chu a ein azuve thin kanin kom dan chu thian satlia in komang chu kan ni lo valom
midang ngaya po thian in kompa ngai chu kanang lo deu ani ang ka chung tele ka thian te po hian mi an me pelin min fiam nan an mang thina mi pangai sak lo le ngai zong boi pui lo kani kati to kha ma se in ngai sakna in zader na chuan in du ton na asiama in du ton na chuan mangai na min suai lu ta ngai zong nei ngai lo ti taka nei dan ka thiam lo nge kala serious mm karil ru zong ka pe a ka thik thula HMM boxi ma se ani chuan min do thein kalung oi lo na te min dom thiama apula chuan ka thin rim rei ngai lo hei wang po hi ani ang ka ngai nat mm ka mangai mm ni ngai zong anga mangai la nei ngai lo kani a ma se mangai na chuan mi pangai sak ngai lo kani ti min thei hil tira mangai na zun leng zam vel te chuan min phuara a ma ni tina ka hun man thin te chu mangai kanei china chuan ni tin tuk tin mai hi athar veka nuna hlimin thilti engpo aphur oma jing tuk tina ni alo chuak thinang hian ni tin mai hian be seina thar chuan min chen chila hlim takin ka hmalam hun chu ka thlir thin katan khuwa vel hi amoya boruak thiang le thlifim tho heu kara ni exam vel kara chuan mangaina nen kan leng vel ani sia hei aya nun hlim om le nuam hi a om thei don chuang em ni mangaina hi chuan mihring te hi min lo va thlak danglam thei tak em ma se mangaina hian hlimna ringot alo keng tel lova chu kalo hrelova hlim reng tura kalo in ngai si be seina nen hlim taka ka hmalam hun ka thlir lai chuan mangaina in a kentel hlimna ni lo lungai na har satna chuan ka chunga thla azar tan me ka engwange po ka hrelo tripianen chuan kanin kar chu ain hlatial tiala chan le wang om lo hian kanin havin kanin hial le vak thin ni tin zantina min lo bia min lo text thin kha are tiala kanom dan chu soifia tuma fi arwal anilo chanchin in shepo turin kan veng ain ang silova an veng ram hlun nor tala mel riat kanei silo ka thian nu zotila ani po keima ang tho ani si biak tumin han kholila aring kui thak changla atam si message thon la in a reply na mu tu reng a om thin silo kamang a ang lutuk le ama kangai thin lutuk chu engma ti pelo chang kanga in chunga le chiante jinga po kathin arim ma ema chiante nen han nui ve thin ma ila hlimna tak ka pochuak zo silo mangai na chuan nun athak le danero adanglam thin si thotan ni ani a kanom samlo dewa wangin ina ka oma khuma muin gpia bok chu ka ngai tua a message thren khat ka delete phal lo te chu ka chiara chutia phone ka en reng lai chuan ka phone chu alori a number ka hriat ngai lo hi aloni ka han pick up chuan gpia aloni a o tang chuan a man mo melin thinrimna anei ti a hriat theya zana in mu adu thu le apoi mo thu aron soya kal ngei tur chuan min ngen po ani lo thu min pe ani zok in hmuna hmun turte a soizowa a soidu a soizo chuan a off ngal daya makkati in kabang bo hle a soidana khan a poimo hle ani karinga kal ngei chukatuma ma se thala in khom zan ani a voi khatna tan in khom tlan bo chu katumta a zanalo then chuan in khom tur chuan ka chuaka ma se ka kalna tur adang ti re ka chung te chuan an hrelo gpia chuan kan venga ka thian nu nui lo chu thian ani ka hrelowa ma se kanin hmuna hmun tura a soi hi a thian pa te in ani tuna kanin hmuna hmun tura me a thian pa ati po hi kalola hrengai lova kanin pia chuan min lo nga kreng to a ka thleng chu a bike pulsar 220 chu atinunga manmo tak chuan a thian pa te in chu kan panta a thian pa te in kan thleng chu in lian tak chhongli lai sang hi aloni a in chunglama chhotalo chuan in hnuaya min hruai thla a chabi a phora a hong tamaya a thian pa ati po chu alo om chuang lo angaina ka hrelo hle a thian pa chu lo befelin chabi po an lo in befel fek to chu ni in chung kan lut chu laita ona a fel fain alo nuam reu khopa ma se gpia mel ka mu chiang chu lungai na le thin urnain a khat ti chu alang thein ka sia kate khin ber chu kho chetur in urlok khodur in mung chhovel hi ang kati ber
thut thenga chuan min thut puya lung oilo in sum ti hriat tak chuan kanu le paten nupui min nei tiran tuma a han ti a angoi wanga keila chuan chan ngaina ka hresilo a o athian khara alo soizom le ta a ma se chu chu kadu lova nangma chauhi kadu le ka hmangai om chuni ni chu wangin nanglo chu nupuya tu ma nei ka tumlo atia keipo chuan ama lo chu dule hmangai ka nei lo thu le pasal nei donila ama chau chu nei ka tum thu ka hril ve a chipia chuan ma serin te kanin nei theinan chuan kongkhat chawa om atia ke chuan enge sei om zia chu chu eng thil ne ni katia chipia chuan zan in hian katan in pumpe kro ti chuan kata ini anga ka chung te bulapo kan laklo to thu ka soyanga nangnen kanin nei pha theidon alom atia chungen na chu chan alahar ber ome ka be seilo le ka chunga chu tiangen na chu athlengang ti po ka ngai to phak ngai lo ani sia chipi chu tiang lo deu chuan kong a omang han ngai tu thale te katia chipi chuan ka ngai tuwa na salutuk kong dang a om to lo tunkar zir top ni a hian palai tir an tumasin atia chuta zet zong engtin nge katianga engtin nge ka chan ta kang soitur ka shelova karil rupo ain sual boina sa adu dan chu lo ti hlo thingila ka thil hrele kanau pante ta changa ka thil tum thiang hlim taka dan khat na ngeya pasal nei kalo tum ve na chu a hlo thing theidon silo chu ba ka chunga enge lo thleng zu yang tila ka hrebok silo adu lo danin du thlang ta ila tripia ka hmangai le ka thlak lel em chu kum khua ina ka chan hlen don si tripia la chuan athu soi chu zom mai tur chuan min lo ngen ve sek mai boxi ngai tuana man thiam awa har tak em ka du thanna wangin ka hmangai per chu ka chan lo thei boxi mangai per tenen chuan barhalai po athlan om an lo ti anilom ni ka hmangai ka nei thei don tho chuan enge reilo tep ming chia chu ka tor theilo wang ti in rilru ka siam ta a hemi zana tang hian ka tette atanga ka thil tum dan thiang hlema pasal nei chu ka piang non le te ani ngot lo chuan ka thei to don silawa tun hnu thleng po kain chir na ber alani reng ani me chia teu in thiang hlim na kha in ro hlu in za omna in engkimani ti sia ula in pasal te tan chau hlanang cheu nangni mi pa teu in hmangai le in du em thiang hlim na chu za sakula von him sakang cheu he ka thutluk na diklo takhi kanun min soi danglam tu ani phata mani in sitna le mani in za puina in ka khata mani kein rin tok na ka ti chia chenle rual zinga in kil toile in tharung rengin ka phata si khazan lungai thak taka du than na dik ka siam emaw kati kha kanun chiat na ta na bultran na aloni ren si atira chuan kein nema ka hmangai ber ka nei theidon thowalom ti in ma se mani kein nem ve theina te chu khazana hmangai le tuat taka thu minshil kanin nei theina na ngen ngol takle pangchang taka min ngen na awang kha ani si ma se khang thu te kha ala thamral man lo wasin enga tinge ka hmangai na chu bum na hmanga iti kholo tak mai enge ipoi ka soya ichunga enge ti sual kanei ke chuan ka thin lungzong zongin ka ring chia iduna ka pompui che ani lovem ni hmangai na mit ne na min ena thin lunga tanga chuwa ke motia hmangai na min hlan te kha ader vek mo lo ni nang nge hi lo ni an soi nun rong mel tha an ti chu ka hne na ithutiam nang chau hi ka dule hmangai ni tuna chuan kata inita nang chau hi kana yang che tia ithutiam te kha boruwa ka atham ral man donem ni ithutiam ring chungle ka pasal ini huntur ka nga lain leng dang nena tiam tlate in tina tur dari chu ka hrele tasimo hamini khan engwanga local venge kani nang hmangai em tu chele itan chau in pumpe thin kha nola kumtluanga kopchoi tura leng dang chang ibel tur kha karing phal lova oi harsa kati em awangle rin harsa kati em wangani ihlimna kha kahlimna ani thina lungai na po kanin tur puiton thin ani lomni khaminia ihlim melero katan lungai na le trana anchang zota o nun rong mel tha
iril ru chu rul fing vervek ang main a fing si a ifin vervek na chuan ke hi min chu thlu a itur hlo om tak chuan ka chung ril fanin natna min thlen si a kanun ti chekher lovin engatinge nupui chu inei mai lo nang awang hian kanun chu za pui omle nomne ang mai anita si nang ma awanga thinlung ke chia hian engkong nge ka zo ta khi kanun chu bumna hrual hrui chuan mi oka kanun chu achiat pha ta mi pa tu ma karing le thei to lova kha ka thutluk na diklo wang khan mani po hi kain ring zo to lovani amakani dikpo kati mang an na kan to lai hian thlem na po hnai ti hi kalo ngai nep le chiana tan po ka du lo mi te chu katan chian tha anita atir chuan in khompo ka thul chuang lo ni na te kala nei ve wangin arukin se om katuara ka se om tor chok nan ka thian ten min pek khol dam doi chu aruk ve kin ka eya in khom lai pon kalungai na ti re nan ka eya kein khom che trin huna lo reya ka thil du zong le ngai na zong adang lama ka thian kom ten an lo zir bok nen mi te soi le sel ber kaloni a thalaya kanina atanga ban ngai kaloni ta chumia wang chuan in siam that ka tum chuang lo ama ayana sa in damdoi ka eya in chila ka inna sa chungten min hawin min zil thina tun ma an fanu chuan le an fak ve em thin chuan tuna ero zong zana lungai na chana ka thlen ta si keim awangin anril ru ana a keim awangin zan an mu theilova keim awangin an bianga mitui aluang thin katan an trong trai bang lova ma se omzia a om thei chuang lo karil runa le lungai na in hnem ve na om chun chu damdoi eya engthil ma ka ngai tua theilo nana rui kha ani ve mi o si a an fakron mi te enton berni thin kha an kam chetleu na le an sel ber kanita si a zan khat chu ka damdoi kol that chu ka eya atlem deu wang chuan asen chi ka thu ruk chu ka in le a no ni le achan ve vel ka in chu ka kai thato khop mai karuma chuan midang po ngai chang lovin karak vel vak vaka hlaring to ka playin ka zai pui vela chu ti lai chuan kanu le pa te chu karuma chuan an lo luta kanu chuan min ron hawa ka hlangai thlak chu aron ti top ta chutia kanu in ka hlangai thlak lai aron offering chu ka thin arim hle a kanu chu ka vanam ringota anila chu alo ding het silo chuata chuan atlu thal top maya chu vele kapa chuan iwa han rap thlak mmv ti pa chuan kabianga chuan aron beng tapop maya ka hnara tang chuan thisen aron chuak zuya ka chungte hian kut voi khat ma min thlak ngai lova thlak ngai la in ka ngai heklo ma se zan ina hi chuan kapa min duat tu pon kut min thlak ta kapa chu ka ena a mela chuan in thiam lo na ka ngala kapa in thiam lo mel ka mu vele chuan keila kalo in ro sa thale vela engenge ka soitak po ka selo fanuten annu le pate ma a an soingam lo le soyatan po an du lo tur tongkam chetin reng chuan kanu le pa chu ka tong khum ti chu ka ria ka thin rim lutuk chu thi dai du na chuan karil ru chu akhata tum nei ran chung chuan in chung chu ka chu san ta a ka u tele kanu le pa te chuan min ron avin min ron zong na sa hle a ma se keila min mu hlavin kalo biru dai si ka chung te chuan ka ho vele mai ringin ina chuan min kirsan le ta a ma se hemizan hian kanu soile ka riat danin tuma an mulova katan an trong trai tleivar zak hi aloni a chutia ka chungte an re thep throp to mo ti a chuan kanin veranda a bungroda khop nana kan man thin storeroom a chuan kaluta ruizen chu kala chuaka thlanmu lampan chuan ka kalta a ka chunga thil lo thleng tur chu ka ngai tu a van duai bi kain ti in kain khong a hle a tiang em a beidong hian ka ngai lo thlanmual chu ka thleng ta a thlanmual mong lam chu panin thingkung pakhat oma chuan kanun na chu ti top ka tum ta a thingkung bula thlanlung sang ve taka chuan kalona thingzara chuan ka frizen ken chu ka sui ta a engwange ka chunga tiang thil hi a thlen bi ka chung tele ka thian te chu ka ngai tua lim taka kan len ho lai te kan nui ho lai te chu mitla a alo langa
ma se hetiang renga nun she oma nun ai chuan thi po chu katan athan omjok si ka thil ngai tua chu toy tak mai thil dang reng ngai tua theilo mani ka in khonga ya wang chuan thina po chu ka hlau lova ka ngonga chuan ritual chu ka thlun zoma thlanlung ka lon na atanga zuan thla ka tum chi chu thachak takhian min chel ni in ka sia a tu ma ero an om silo ka zuang thla theitare reng lo maya eng tiklain nge ka ngonga ritual chu ka phela ka lon na thlanlung atanga ka chukle tak po ka hrelo leya chuan ka thing chia kapula hian tuemo om hian ka hretlata ma se ka hlaulo chu chuan min thlamuan zokin ka sia ozaidam takle onem takmaina rinte tiamin ko tu om hian ka sia kabulvel chu ka en kuala tuma ka hmubok silo ma se o chuan ka hmingin min ko thlat si vanlam ka en chuan ka hrethiam lo hlimthla ma se fia taksi chu ka hmuta a mel chu lungai mel apua khongai na le lainat na in akhatani chung mel ka hmu chu ka tumwang reng po ni lovin ka tang chuan thu alo chuaka lalpa min ngai dam ro ti in ka phun sepa engemo soini hian ka sia ka han ngai thak chian chuan rinte nangin min thlahel lo ma la kein ka thlahel chesin nangin min hmangai lo ma la kein ka hmangai cheni itan kanun ka hlana katan inung ve theidon lovem ni kei aya hmangai tu che an omlo atia ka thilunga hian achiang ema asoi zo rual chuan dan rual lo hian ka mit tui chu asura ka trap ta homa hlimthla chu are tiala a mela hmangai na khongai na lainat na zamvel kara chuan mit tui ni om takhi abianga chuan aluanga hlimthla chu are ta ka thinlung chu ake soma ka thinlung sak tak mai chu ti nemin a oma keima a chuan danglam namak tak chu aron thlenga bumin ka oma chumia wang chuan kong diklo ka zoa mani kein khongai na wang chuan nun na hian la ka duwa mani in khongai na wang hian kong diklo zo hi avan lo ul tak em ka mangai emin min phatsana sheom katia karil ru anangoi ngoya kong diklo sual kong zo in mani nun na em po ngai hlu lo le nun na min petu em po za zo lovin mani in ti hlum katum chu ani sia ka va hanten om takem mani chau in ngai tuin karil runat na le lungai na chau kalo ria mi pakhatin min phatsana min bum na awangin rilruna in ka oma keila chuan ka chung tele thenle rualte min siam tu pathian ngei po kalo phatsan reng zok sia engtiang chi in nge anril ru kati na tang ti reng ka ngai tu asilo mani ma kavalo sial tak em chingchia ban phar chung chuan ka chong trai ta a ka chong trai zo chu thlamuan namak tak mai hi kanaya ka chung rila hian lom na soi sen lo hlim na soi fia rual lo chu alo thlenga pathian hena in hlan tharin kumkhua a arung bol tur chuan kein tiam ta a karil ruwa chuan gpia chu alo langa ma se hlim taka an chung kwa anom theinan ka chong trai pui theita a ti chuan an ril ru kalotinat em ka chung te hena chuan ngai dam til tur le keima awanga an bianga mit tui luang de chu hrukhul sak tur chuan in lam chu ka panta a